chúng khát chú chiến hậu cho ý khom na telin ấy nem ber polinia zan lama chiến hậu in khom na chuan tel le in zan rei tak thleng chu ram huai chan chin in soi hawa zan churon rei zelin thok le khata chuan I hoa hun ti I hre chhuaka in thian ho zinga ho pui tur an om mai lo wang chuan nangma a I ho angai don ani I ho kong chu athimin in khwa a an soi shan ber mun chu I pal tlang dona aruk chuan I hu phur hle a ma se thian ho zinga a doi bik ni chu I du lo ani kong thim tak chu zo in khwa a an soi shan ber mun chu I thleng don ta a khwa te chu a ma aya thim zual sawin I hria a kong sira thing te chu I du a in an buna sa a ram hnoya ran nong sham thin te chu an re thuap mai bok si tha eng te chu chhum chuan aron hlia thim le mup thina I ma a chuan muak tu nei tlatin in hrebokani I thawa manin a chang chuan I mur le sung thina in thian hawa in ram hoi soile khomi ten helai mun an soi san dan vel te chu ingai to chuaka iril ru in nangma le nangma chu in nem mol boka hetiang din huna hian ding tala engthil nge mu idu lo berang he zo na hi manlai Scotland mi te kha zo tala atam jok chuan headless horseman sakor chung chuang lubul pa ti in an chang mai thei che ni he headless horseman hi Scottish ho thon thuwa chuan an namtana thanem ngai taka be thin ewan ni in an soya indona pakhat Isle of Mula chuan ewan ale asakor chu an namtana an be tolo nan an mel ma te chuan an lu an tan saka ma se ewan chu lung oi lovin a che vela chuan a ran chhun jom ta a lubul sakor chung chuang anga in lanin a mel ma te mai ni lo an khomi thleng chuan a thla mutu te chuan an nun na an chan nge thin ni in an soyani Scotland bulloka ram pakhat Ireland a po hetiang ang thon thu hi an lo nei ve boka Ireland thon thuwa chuan he headless horseman hi thla ni in mi tharau la khom tu ania dulahan ti in an ko thin ani dulahan hi khovela headless horseman thon thu rawa chuan achak mel bera adum hlanga in thuamin sakor dum akhala nungjang ru manga siam mi wok na akeng boka akut le lam chuan alu chu akhai thin bokani England a po hetiang ang headless horseman hi thon thu an lo nei ve boka English ho thon thuwa chuan Arthur Knight round table akil pui thin te jingami sargawain chu night ring mak tak mai chuan in be puya aron chawa sargawain na hena chuan voi khat I thei topin min chek la kum khat nuwa aningai chi a karon kir le anga ka chek veang che ti in aron chawa sargawain chuan a chawna chu pomin night ring palu chu a chek chhum mok maya ma se chu night ring pa chuan alu chu charin kum khat nuwa kir le tur chuan akal bo san ta ni kum khat nuwa chuan chu night ring pa chu ron kir le in guwai na chuan aza om na hum him nan a in tiam ang chuan night ring pa ma a chuan ava in do a ma se night ring pa chuan lu nei to heklo voi enga moza chu sarguwai na chu avai thela a hnuwa chuan Arthur u naw nu Morgan la fain hetiang hian asiam thu asoi chuak ta ni German ho thon thuwa po hetiang ang headless horseman hi pahni lai kan mu boka pakhat jok ming chu hajeta fel ni in ate te atanga miswal tak zu he em mai ania athi nuwa chuan an chia don chunjomin tharau swal ang chuan khovela chuan awak kwal thina mun sanga chuan a ran chunjom ta ni in an soini pakhat jok po hi German thon thu tho ni in Brunswicka ramwak mi pakhat chanchin ani ve thunga an soidan chuan ramwak mi pakhat Hakelberg ti mingpu chuan to sual tokin athi hun tur chu a ma chhon ta a athi dona chuan vanrama a mun chan tur chu leya ala chamri thainan an pathian hne na chuan thlenga dila
adil na chu rem ti sak ni in lubul sakor chungchuanga chuan a changta ni Hakelberg ka chuan totoro thamin ramwak mi te chu warning a pe thina Hakelberg ka totoro ri an hriat to chuan ramwak mi te chu anin saseng thuai thina ni India Ram State pakhat Rajasthana po hetiang thlasang lubul hi anlo nei ve reng maya a thon thuwa chuan he lubul pa hi lalfa pani in a khua ru ru te laka aven hi mawanga alu an tan sak ania alu an tan sak nuwa chuan ran chhun zomin an khua chu alaven chhun zom ta zelani ma se ram dang thon thu ami anglo takin he lubul pa hi chuan sakor a khal ve ngai lem lova chu wang chuan horseman chu ani chia lawani a top bera kan soitur hi chu kan hrenwal to hlom ome he thon thu hi Washington Irving ati lar ni in a film te po an siam hial boka he lubul pa headless horseman hi headless hessian of the holo tia hriat ani bokani British laka America in zalen na aswal lai indona tamtak an machon zinga indona pakhat the Battle of White Plain atanga he thon thu hi in tranania he indona hi New York ka thlengani Hessian sipai sakor chungchuang pa chu indona chuan telve in a thei topin melma chu a bei ve a Hessian sipai te hi kan hriat thei dan tur chuan German sipai British tana beite an ni indona a thlen lai chuan Hessian sipai sakor chungchuang pa chu awan nei vak lo ni tur ani melma te lai puimuron ka chhuwa chuan alua tak fu in alu chu a thlo dar vek maya aral be pui sipai te chuan aruang chu la in alu ero chu indona hmuna chuan a troi ral ta ni ataksa chu Dutch biak intar to tak pakhat Sleepy Hollow a chuan lak ni in biak in hnuaya chuan phu mania chu sipai chu a che vel mi te chuan an soi sang tan ta ni an soi dan chuan chu sipai chu phuba la tura ron thowin alu indona a chan tak chu aron zong le thin ni in an soya helubul sakor chungchuang pa thina the Battle of White Plain hi October ni somni pariat Halloween ma loka thlengania chuwang chuan he thlasang hi mi then khat chuan mailu an ken tira Halloween chin chhia na thataka an mangve bokani ole khati zong kha tun tumatan chuan ni le phot mai sela thlir tu zong zong te in zawain video le a kanin mule theu don nia